Awle, thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei leh vek ule. Ahh vawinia kan zir tur chu enge kan tih chuan Bible doctrine a ni a. Vawinia kan zir tur chu enge kan tih chuan ringtu a mize chi hnih tia ringtu mize chi hnih ka han tih khan ringtu chhunga awm aw ringtu kha mize chi hnih kan awm ta a. Ringtu, ringtu chhungah ringtua mize chi hnih, hei hi ringtua mize chi hnih. Chuvangin kan zir tawh zawng zawnga kha mi kan mi a lo piang thar chiahin thawnkhat kurin bung sawm panga chang thum atanga chang li a rin chiahin mi in thinlungin thlaraua serh tan a ni kan tih kan zir tawh ka sawi tawh lo ang. Video pawn full upload in kan nei tawh. Thlarau Thianghlima baptisma ni nghal kan zir tawh, Part one, Part two. Tichuan, Thlarau Thianghlima chhinchhiah, seal, tih kha Part one, Part two kan zir a, Part two kha tlem in a tawp lam kha lo i video lo tawp daih mai a, eng pawh ni rawh se a fiah tawk tawk khat turah kan dah tho a. Tichuan, chumi rualin eng nge ka tih chuan ringtu chhungah vawiinah ringtu ah Ringtua mize chi hnih, ringtu chhungah khan mize chi hnih a lo awm tih kha vawinia kan zir tur chu a ni a. Chuvangin helai hian kan sawi leh kan sawi hnu, kan fiah ngai em em pakhat chu Pathianin mihring min siam dana taka hi kan fiah loh phawt chuan kan buai zel ta a ni. Chu chu Genesis bung hnih chang sarih thu hi nia hetah sirah hian kan dah daih teng. Hei hi Genesis bung hnih chang sarih nakinah sawi leh awm dawn a. Tichuan, hei hi i soul a ni, ka soul a ni. Tichuan, hei hi ka thlarau, mihring thlarau a ni. Hei hi ka taksa, aw. Chu chu Pathian hei mihring min siam dan a nia. He ka soul a taka hi Pathianin a chhandam a nia. Tichuan, ka thlarau, hei hi piangthar tur a ni. Chuvangin ka thlarau a piangthar anga, ka thlarau piantharna chuan ka soul a chhandam a, ka soul a chhandam vangin ka taksa kha tlan a ni kan ti a ni minah thlarau thianglama chhinchhiah kan tih kha a awmzia chu enge kha kan taksa hi Isua Krista tho leh taksa anga mi vawikhat a pianthar chiah khan a nih tur zia nemnghehna atan deposit advance promise kan ti. Thlarau Thianghlim khan min reserve kan tih ang chu, min khek, min humhim, min seal, min chhin kan tih ang chu maw kha kha a ni ta a. Chu chu vawinia chutah chiah chuan ringtu a lo pian thar chiah khan, chhandamna a lo nih chiah khan enge a chhungah lo awm nghal kan tih chuan ringtu chhungah khan mi chi hnih a lo awm ta a ni. Chu chu vawiina kan zir tur tak chu a ni. Ringtua mi ze chi hnih tih kha vawiina kan zir dawn a. Hemi kan fiah loh chuan ringtu kan buai kan buai a ni. Chuvangin vawinia ringtu mi ze chi hnih kan tih hi part one a ni anga part two chu hmakarah a rawn kal ang. Chu chu vawinia kan zir tur a ni. Hemi i fiah chuan Ṭahpui tur chin i hriang a, ṭahpui lo tur chin i hriang. Kan sawi duh chu thlarau bo leh bo lo a kha a ni. Awle, zir nghal mawp mawp mai ang. Aw, hun hi duh aiin a lo kal zung zung thin a, dar kua leh a chanve eh a la ri lo a ka awmnaah chuan dar sawm leh a chanve velah zawh ngei ngei kan tum ang a. Umm, awle. Thawnhnih Korin Bungli chang 60 Thawnhnih Korin Bungli chang 60 Keima Bible lehlin Old King James Mizo tawnga ka lehlin kha ka rawn chhiar dawn a ni. In Mizo Bible hman meka kha lo chhiar ve tho ula, in ang chiah lo mahse a sawi tuma kha an thlau lutukin ka ring lo a. Marawh chu hei hi a famkim zawk a ka ngei vangin Keima Old King James 1611 ka lehlin kha ka rawn hmang dawn a ni. Thawnhnih Korin Bungli chang 60 Chu awmtirtu avang chuan, chu mi avang chuan tih tur kha a nia, mahse a English ah chu mi awmtirtu avang chuan a tih avangin a nih ang chiah khan ka ziak mai a ni. Chu awmtirtu avang chuan kan zam lo va, nimahsela kan pawn lam mihring hi lo boral mahsela Chuti chung pawhin kan chhung lam mihring erawh chu nitin tih thar leh a ni, a ti ta a. Thawnhnih Korin Bungli chang 60 hian Tirhkoh Paula'n ringtute hnena min pek leh min hrilh a chu a ziah chu enge kan tih chuan i chhungah khan pawn lam mi a awm a, pawn lam mihring. Chumi rualin. Chhung lam mihring a awm a ni tih kha Tirhkoh Paula khan min hrilh ta a ni. Thawnhnih Korin bungli chang sawmparukah. Chuvangin chuan pawn lam mihring leh chhung lam mihring kha a awm a ni. Eng leh eng maw pawn lam mihring leh chhung lam mihring? Pawn lam mihring chhung lam mihring chu chu piang thar te chauhin an nei. Chuvang tak chuan mi in chanchin tha a rin chiah khan mi zia kan chhungah khan pahnih lo awm nghal a, pawn lam mihring a nih loh pawh leh chhung lam mihring kha a lo awm nghal ta a ni. Inward man, outward man kan tih kha a ni. Chuvang tak chuan pawn lam mihring kan tih chu vawiina i taksa, Vawiina ka taksa kha pawn lam mihring chu ni. Chhung lam mihring kan tih chu chanchin tha gospel i rin chiah rual khan Thlarau Thianghlimin Pathianin a thu hmangin mihring thar a rawn siam ta a, i thlarau kha a rawn ti nung leh ta a nih chu. A nung leh kan tih kha a tir khan a thi kan tih kha Thlarau Thianghlim nen an connection na kha chat tihna a ni. Mahse, Chanchin Tha Gospel i rin chiah khan Pathianin a thu hmangin i thlarau leh Pathian Thlarau Thianghlim inhlat ta a kha a rawn in-connect tir leh ta a. Chuvang te chuan Korinah chuan tu pawh Lalpa zawmtu chuan ama thlarau nen, ama thlarau tih chu tu maw? Pathian Thlarau Thianghlim nen Pumkhat an ni ang an ti chiah a, mi in gospel thawnkhat kurin a rin chiah khan a Pathian thlarau thianghlim leh he thlarau hi pumkhat an lo nei ta a, chu veleh chuan a chhungah khan mihring thar a lo awm ta a, chu mihring thar kan tih chu chhunglam mihring tih kha a ni a, he pawn lam mihringa hi Adama tluk atanga suala mizia a khat taksa hi Bible chuan Pawn lam mihring a ti ta a ni. Chu chu kan hriat fiah theih ka beisei. Chuvang tak chuan ringtu piang thar tawh phawt chuan kan chhungah mi zi chi hnih a awm. Chu mi zi chi hnih he taksa hi mi tam tak chuan tih piang thar pet kan tum a, he nun hi tha turin kan ti ta a. Hei hi chu a that theih loh avangin Calvary Cross-ah Isua'n a kheng beh, Isua rual a khen beh kha a ni. Awle, kan hun a kan kal deuh zawt zawt ange. A chhan chu nimina kan zir thlarauva thlarau thianghlim a chhinchhiah tih kha hun a awm chuan nimina kan sawi hmaih kha a tawp lami kha sawi belh ka duh vang bawk a ni. Umm, engpawh ni rawh se. Ka rawn chhiar chhunzawm ange. Chanchin Tha Johana bung thum changa atanga chang ruk Chanchin Tha Johana bung thum changa atanga chang ruk Nikodema hnenah Isuan a chhang a Nikodema kha tih tak meuhin tih tak meuhin ka hrilh a che mi tu pawh chu tuiah leh thlarauah mi tu pawh chu tuiah leh thlarauah a pian loh chuan Pathian Lalram chhungah a lut thei lo ang. Aw, engtin maw tih kha mi tu pawh chu tuiah leh thlarauah a ti ta a. Bible chhui chiang lo a mahni kohhran doctrine Bible nena hmeh mil tum ṭalh tanah chuan Tui tih a rawn lang ve leh enge an rilru a lo awm tur kan tih chuan baptisma tih kha a lo lang ve ang. Hei Baptist pastor ka nih hi, baptisma hi kan uar lutuk, kan pawimawh pawimawh kan ti bawk. Hei kei pawh ringlo mite kara rawngbâwl ka ni a, kum 24 kal ta atang tawh. Kum 93, kum 93 ka rawngbâwlna atanga piang thar, kum 93 mi a ke pawh tliak tawh kha. Baptisma ngei ngei kan ni. Keimah chu ka awm tawh lo nan. Chuti khawp chuan baptisma hi ngai pawimawh kan ni. Mahse chhandam nanah chuan engmah a tlak tlai lo tih kha kan han sawi duh a ni. Mahse chhandawm tawh tanah chuan khawvelah Isua thih rualin ka thi a, hnim phumin tangkai ni chu phumin ka awm a kan tih kha. Tichuan a thawh leh rualin ni thum nia ka tho leh tih khawvela kan pawmzia khawvel entirtu tan a ni kan ngai pawimawh. Mahse chhandamna chuan a tangkai lo. Khami khan nia chuvangin vawinia kan kohhran thurin hi chawnchawi lo ila, chumi vang chuan kohhran chhuahsan tur tih pakhat mah ka sawi lo. Mahni kohhranah khan i thih thleng rak rinawmin awm rawh. Thahnem ngai berah in kohhranah khan awm rawh, rinawm takin awm rawh. Mahse kohhran hi khawvelah famkim a awm lo tih kha hria ila. Chuvang te chuan Bible nena a inkalh loh kan kohhran doctrine a awm a nih chuan hnial pun pun pawh a ngai chuang lo, a tangkai loh chuan mahse kan Bible ber hi pawm ila, kan kohhran awm mekah khan rinawm takin thih thlengin awm bawk ila. Kan kohhran thurin kha Bible nen a inkalh chuan kan kohhran thurin kha Bible aia chungnungah dah lo ila. Chuti chauhin kan thang. Chumi a nih hma loh chuan kan thang thei lo. Chuvang tak chuan Kohhran a rinawm tak a mahnia Kohhranah khan lawi theuh ang, thih thlengin kan duh phawt chuan awm ang u. Mahse chumi avangin kan lawina Kohhran thurin kha Bible zirtirna aini i dah lal suang u. Chutiang chu i thang dawn lo, i hmaisawn dawn lo. Engkim mai kha i Kohhran doctrine chhung atangin khalh luh vek a tum ang. Khang kha Kohhran rawngbâwl kan nih vang a ni. Pathian rawngbâwl ang. Pathian duh dan hriat tum ang u. Chutiang chuan Bible hi pawimawh ber a ni. Awle! Chutah chuan kha mi chin, tuiah leh thlarauva a piang thar loh chuan ti chin ah kha chuan tui tih a lo lang ve leh khan enge kan tih chuan e khai tui baptisma tih kha mi in a rilru a lian thin. Vawinia kan hriat tur chu tah hian tui tih awm ta a, tui tah hian enge awm kha thlarau a ti ta a. Kha thlarau a kha Old King James ah chuan a lian a ni, hawrawp lian a ni. Thlarau a ni ta a, hawrawp lian. Awmzia chu Pathian thlarau thianghlim sawina a ni. Tuiah leh thlarauah a tih kha Pathian thlarau thianghlimah tihna, tuiah tih kha a ni. Khami kha engtin nge kan lehlin ang? Kan duh duhin kan letling dawn a mi? A awm ang bawk a, tui kha baptisma a ngai ang u tiin kan puh mai dawn a mi? Chuvangin Bible zir dan kalphung te ka tih full ti mai ang, pat 14 nge thleng khan ka dah a. Khatah khan zirmi leh chhuimi chuan lo khan tiang lampang kha lo en chiang ila. Thil reng reng chu a context atangin kan la tur a ni, kan zir tur a ni. He Bible chang pawh hi a context atangin kan la tur a ni a. Entirnan tui te chu Bible ah en ta ila, khawi ang nge kan en theih kan tih chuan Efesi bunga chang 26 ah keimah lehlin Ani chuan chung chu thu hmanga tuia silfaina, thu hmanga silfaina, he tuite hi Bible-ah chuan Pathian thu nen te hmeh rem a ni. A awm pawh awm ang, hman pawh hman theih. Mahse he Bible context Johana bung thum changa chang ruk hian he tui hi Pathian thu pawh kha a va inmil lo, a va inmil lo. A chhan chu engvang maw? A context avang khan, a context kan tih chu a thu kalphung avang khan Chang rukna khan a rawn hrilhfiah ta a ni. Tuia kha enge, Thlarauva kha enge tih kha a rawn hrilhfiah ta a ni. Chang rukna chuan tui kha enge a rawn tih? Tisa apiang apiang, tisa apiang chu tisa a ni, a ti ta a ni chu. Chang ruk chuan enge a rawn hrilhfiah kan tih chuan chang rukna chuan hei hi, hei hi chang ngahna kha a ni. Thawnkhat zawh chanchin tha sawn a bung thum chang ngana. Chang ngana chuan tuiah leh thlarau a tia he thlarau hi Pathian thlarau thianghlim he tui hi enge hei hi chang ngana. Chang rukna chuan he tui hi enge a rawn tih kan tih chuan tisa a ti. Tisa a piang a piang tisa, thlarau a piang a piang thlarau a ti. Chumi awmzia chu enge kan tih chuan hemi thlarau hi maw Thlarau a piang piang thlarau a tih hi a chung hi thlarau thianghlim, a hnuai hi thlarau te ka rawn hmang dawn. A chhan chu mihring thlarau, hei hi mihring thlarau aw. Mihring thlarau. Hei hi mihring thlarau a ni. Chuvangin, tui a tih chu enge kan tih chuan a awmzia chu mihring hi nu pum chhung atanga kan lo pianin, nu pum chhung atanga kan lo pian dawn hian nu pum chhung atangin tui a lo chhuak hmasa thin. Chumi awmzia chu he kan taksa lo pianna kha a sawina a ni. Chuvangin, tui a tih hi tui baptisma ni lovin nu pum chhung atangin nang leh kei kan lo piang hmasa, kan pian thar hmain Nang leh kei khawvela awm lo ila thlarau a pian thar thei lo. Chuvang tak chuan nang leh kei khawvela kan awm kan tih chu tui atang kan pian vang. Chumi awmzia chu i nu pum chhung atangin i taksa in lo piang phawt rawh tihna. Chumi hnuah enge kan nih leh tur kha thlarau a pian nawn leh angai. Chu chu a sawina a ni. Chuvangin chhungrilah khan enge awm ta kan tih chuan tisa, tisa chu pawn lam mihring, chhung lam mihring a tih chu engmaw nang leh kei Pathian thlarau thianghlimah Pathian thu hmanga kan thlarau, mihring thlarau a piang thar leh chiah khan Tu pawh Lalpa zawmtu chu amah Pathian Thlarau Thianghlim leh mihring thlarau nen pumkhat an ni tih kha mihring minung thar a lo piang ta a ni. Kan hriatthiam ka beisei. Chuvang tak chuan hei hi enge a sawi tum kan tih chuan taksa a piang tiang aw. Bungngana hian enge rawn a rawn sawi tum kan tih chuan tisa a piang tisa a piang sawina tui tih hian engmaw tisa a piang a sawina chumi awmzia chu nge kha kan taksa kha ni pawn lam mihring kan tih kha ni tui a piang a tih hi thlarau piang a piang chu enge kan tih chuan thlarau piang chu enge kan tih kha Thlarau a piang a ni ta a. Chu chu eng nge piang kha mihring thlarau. Umm. Chuvangin, Johana lehkha Johan chanchin tha chuan a bung thum chang nga chang ruk, Tuia leh Thlarauva a tih kha tui khan tui baptisma a kawk lo tih kha hria ila, tui khan mihring taksa nu pum chhunga kan lo pian kha a kawk a ni. Chu chu chang rukin a rawn hrilhfiah chiah. Thlarauva a tih kha engmaw kan tih chuan miin chanchin tha kha a rin ve leh hei hemi hi hemi chili hi hemi chili chauh hi Isuan Calvary Cross-ah min tihsak tih a ni lo. Thlarau a serhtan tih te, thlarau thil baptisma tih te, thlarau a chhinchhiah tih te, ringtu a mizia chi hnih te hi tam tak min thawhsak a Calvary Cross ah khan, mahse sawi hlawh lo a nih avangin hei hi ka han thlur bing a. Mi dang, thil dang tam tak hi chu rawngbawltu tam tak ten an sawi a, chuvangin hei hi sawi hlawh loh pawl a nih avangin kan han zir bing deuh mai mai. Tam tak sawi sen loh a awm thei ang Calvary Cross Isuan min thawhsak hi maw? Chu chu ni ta a, chuvangin chumi chu kan rin ve leh nang leh kei khan kan chhungah kan thlarau kha a lo nun leh tak avangin mihring thar kha a lo piang ta a, chhung lam mihring kha. Chuvang tak chuan mihring nang leh keiah piang thar tawhah chuan tisa mi leh thlarau mi kha a lo awm ta a ni. Chu chu Bible chuan pawn lam mihring, chhung lam mihring te a ti a, mihring hlui, mihring thar te a ti a. Engpawh chu a koh dan kha lo dang mahsela a sawi tumah chuan ang vek. Umm. Tikhan kan hrethiam thei tura kan dah. Thawnkhat kawrin bung hnih chang 14 tanga 15 Thawnkhat kawrin bung hnih chang 14 tanga 15 ka rawn chhiar ang. Nimahsela mihring pianpui nihna chuan mihring pianpui nihna chuan natural man a ti. Mizo sap Bible ah chuan natural man Mihring pianpui nihna ka rawn ti a, natural man tih kha kan lo fiah zawk takin eng pawh ni se, natural man tih kha mihring pianpui nihna ka ti a, eng pawh ni se fiah zawk te kan lo awm takin natural man aw, natural man hei hi natural man a ni. Nu pum chhung atanga tu pawh lo piang chu hemi hi kan nih dan a ni vek. Mahse, nu pum chhung atanga lo piang a piang mihring hian hei hi an nei tihna a ni lo. Mi a pian thar loh chuan he a thlarau hi mihring thar a chhungril ah awm ve lo. Chhung lam mihring kha a hnenah awm ve lo. Bible in a sawi chhung lam mihring kha. Mahse, he natural man hi chu nei. Chuvangin, nimahsela mihring pianpui nihna chuan Pathian thlarau Thil te chu a pawm thin lo. An ni ngaih chuan thil at thlak mai a nih avangin an ni chuan chung chu an hre thei hek lo. Thlarau taka thliar hran fiah chi an nih avangin Changsawmpa ngana nimahsela a ni thlarau mi erawh chuan a ti leh ta a ni. Thlarau mi kha awm leh. Tunge thlarau mi? Chhunglam mihring kha. Hei hi thlarau. Thlarau mi, hei hi natural man, hei hi spiritual man kan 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 ziak lo lawng aw spiritual man kan dah leh lo lawng e kan hrethiam tho ang chu maw spiritual man pianpui nihna mihring thlarau lam mihring kan tih ang chu khang kha a ni. Umm. Aw, hei hi keimah leh lin a nia. Kan chhiar nawn leng e. Nimahsela, ani thlarau mi erawh chuan thil zawng zawng te a bel chiang vek thin a, chuti chung pawhin ani lah chu tumah atanga belh chian a ni si lo. Tumah atanga belh chian ni si lo tih kha a sap ziah dan chiah a ni. Mahse a sawi dum chu tumahin an bel chiang lo tihna kha a ni. Mahse a sapin a ziah ang ang kha translation a nih avangin ti khan ka rawn dah ta a ni chu. Chuvangin ringtu kan lo pian thar chiah hian kan chhungah mihring chi hnih a awm a, thlarau mi leh tisa mi a awm ta a. He mite pan hi indo reng an ni ta a, kan thih hma loh. Chu chu vawiin mi tam takin a kan hriat fiah loh, ringtu tam takin a kan hriat fiah loh a ni ta a. A chhan chu kan lo hriat fiah danah chuan mi a pian thar chuan Gospel chanchin tha herin a pian thar chuan a taksa zawng zawng hemi tui atanga lo piang a tisa te pawh hi tha vek tur piang thar vek turah kan dah a teuh lo. He i tisa pawn lam mihring hi Pathianin Chhinchhiah a ni, tlan a ni, Isua Krista thisen a lei a ni. Serhtan a nih rual khan kan taksa kha Calvary Cross ah Isua rual a khen beh a ni. Pathian min hmuah thi tawh a ni. Chu chu Pathianin entik lai mahin tih pian thar pawh tum lo, piang pawh piang thar thei lo, thlak pawh thlak thleng thei lo kha mi zia kha. Chuvang taka Calvary Cross hi a khen beh a ni. Mahse mi tam takin kan hre chiang lo va, kha mi kha a nun a danglam loh chuan piang thar loah kan han dah a, nun a han danglam a, piang tharah kan han dah a. Chuvang tak chuan mi tam takin piang thar leh piang thar lo chhandam ni leh ni lo te hi an chet zia atangin kan han teh ta mai mai ta a ni. Chu tak chu ringtu chhunga mi ze chi hnih awm hi kan hre miah lo a, kan hria nge hre lo nge chu ka hre lo a, tam zawk chuan kan hriat loh ka ring. Chutah tak chuan he natural man i dam chhunga awm tura hi tih danglam thlak thleng kan tum a, spiritual man emi nen hian inkalh tlat a ni ta a. Chu veleh chuan hei hi tih that kan tum ta a, hei hi engtik lai man a tha thei lo. Pathian min hmuh pawh chuan thi tawh a ni. Nang leh keiin chu chu a thi tawh a ni tih Pathianin a min puan saka kha kan rin chiahin hei hi kan taksa ah kan thih hma lo awm mahsela Chu chuan awmzia nei lo ti hian sawi ang kan hriat ve theih nan. Aw. Chuvangin hei hi engtik lai man chhandam a ni lo maw? Hei hi chhandam a ni lo. He kan natural man hi a piang thar thei lo tiang. Hei hi chu sep a nia, chhandam a nia, a piang thar kan ti ang. Aw ti danglam born again a ni. Kan thlarau hi a piang thar tur a ni. Kan thlarau pian thar avangin kan soul chhandamin a awm a, kan soul chhandam a awm avangin kan taksa khi tlanin a awm chi a ni. Tlan kan tih kha engmaw? Thlarau thianghlim a chhinchhiah kan tih kha tho leh taksa, Isua Krista tho leh taksa a thawh lehna chiah kha taksa tlanna a ni. Kan soul chu tlan a ni a, khawiah maw? Calvary Cross-ah Isua thih chiah rual khan tlan a ni a, chuvang ta chuan kan soul khi Isua anga fapa kan nihna, falak adopted son kan nih kha, kan soul a kha a ni. Nakinah pawh tho leh hunah chiah pawh kan taksa hi Isua tho leh taksa ang khan adopted body a ni leh dawn. Aw, kha kha kan zir tawh. Umm. Tihian kan sawi duh taka chu. Chuvangin kan thlarau enge kan tih chuan Pathianin Calvary Pathianin Calvary Cross ah a kheng bet tawh kan kan mihring hlui khi. Chuvang tak chuan Pathianin khi mi thil tih khi nang leh kei kan soul chhandamna leh chhandam lohna tan khi khi enin ro a rel tawh lo. Chu chu a ni ta a. Chuvang tak chuan enge kan tih chuan chu taka chu mi in Calvary Cross ah a thi tawh a ni tih Pathianin thi tawh a puan a kha thi tawh thi ta mi in a thi chuan hei hi awm reng mah se chakna a nei tawh lo va. Chu veleh chuan Pathianin mi thar in ni e a tih he kan mihring thar zawk hi mi in keimah nunna a ni tih A hriat chian apiangin hei hi a lo chak a, hei hi awm reng mah se, tisa mi khi awm reng mah se la, a chak tawh lo a ni. Chumi awmzia chu ti hian sawi ang, kan hriat fiah theih nan, mi in vanduaina avangin AIDS hrik a lo nei ta a. Vawiini thlengin AIDS hrik damdawi hmuh chhuah chu a la awm lo a ni nge ni ka hre lo a, sawi a la tam lo hle mai. Engpawh ni sela, a hrik a la awm lo a, a damdawi tih dam thakna a la awm lo a, han ngai phawt ang. Chuvangin mi in a taksa ah hrik AIDS hrik chu a kai tawh a, a enkawl damna awm miah lo. Mahse, a enkawl damna a awm loh avang khan kha mihring kha mi pangai ai a thi hma ngei ngei ang tih za ah za a ni vek chuang lo. AIDS kha awm mah sela, mi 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 dam pangai dam chenin kha dam lo a kha a dam thei. Engtikah maw kan tih chuan Engtikah maw kan tih chuan he a he he AIDS hrika kha tih thih tuma damdawi a ei a ei chuan a mihring hriselna in a tlin lo a, a AIDS hrik a thih rualin a mihring pawh thih ve mai a ngai. Chu chu doctor te sawi dan a ni. A hrika kha a strong lutuk. Chuvangin khami thi that thei khawpa damdawi a ei chuan a mihring pawn a tuar lo. Chuvang tak chuan a hrik damdawi kha mi in an ei loh nachhan a ni. Mahse engtin nge an tih kan tih chuan kha hrika that tura damdawi ei aiin amah a taksa vitamin a inchawm thau a, vitamin a inchawm tha a, a hrisel that chuan kha hrika kha awm reng mahse kha hrika khan he mihringah hian pawi a khawih lo. Hrik awm reng chung si khan amah a inchawm that a vitamin tha leh damdawi tha tha enkawlna khan hrika kha hrika khan a chungah rorel loin hrik chungah khan amah in thuneihna a nei zawk ang chiah hian nang leh kei pawh he kan taksa hi Calvary Cross ah Pathianin thi tawh a tih min khen beh saka hi thi tawh thi ta kan thi ta thi nun anga kan ngaih hun apiangah Awm reng mah se, thi tak tak hrih lo mah se, nakinah mi thianghlim tlanna nia kan tia kan zir tawh kha, Calvary Cross Thlarau Thianghlim chhinchhiah. Khitah chiah khan a tak tak chu kan chan tur ni mah sela, chumi hmain he i chhungril mihring, mihring thar zawk, thlarau mi zawk hi i nihna a ni i tih i chawm chakna khan i pawn lam mihring, i mihring hlui khi awm reng mah se a chak lo a, chu taka chu ni. Kan Pathian thu a mak em em na chu mi tam tak chuan hemi pawh hemi tisa hi tihlum kan tum a dan nen chi hrang hrangin kan hrei nena phuar kan tum a khami kha i tihlum chuan nangmah pawh i thih mai angai chuti khawp chuan kha hrika kha kan tisa a sual bet a khi awm a khi chung tiang ang chu ni AIDS hrik ang a ni Evi leh Adam atanga kan dawn kan rochun kan tisa a bet tlat tisa mi pawn lam mi mihring hlui kan tih chu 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 ni umm kan hriat thiam theih ka ring chu chu a ni ta a chu chu khawi atanga kan dawn nge kan tih chuan Adama Adama hmasa te kan tih thin kha maw Adama hmasa tichuan Adama hnuhnung te kan tia Pathian a nih loh pawh leh Isua Krista maw Pathian a nih pawh leh Isua Krista, Adama hnuhnung. Hei hi chu Adama group kan ti ang. Hei chu Isua Krista group, Pathian group a ni. Chhung lam mihring thar a kha. Um. Aw, hun kan neih deuh hmel avangin Nimina kan chhinchhiahna tihah khan tlem kan kai leh deuh duh hlawk a, a chhan chu hun kan neih tho vang a ni a. Hun kan neih tho vang a ni a, tlanna hei kan taksa hei hi Calvary Cross ah khen be a ni. Pathian min hmuh thi tawh a ni. Mahse chu thi tawh chu keini chuan thi tawh angin kan pawm thei lo va. Nun hrit a kan hrit tlat avang khan a chak tulh tulh a, a chak tulh tulh a. Mikhual i nei a, i mikhual kha i ngaihsak viau chuan i mikhual kha a rawn kal fo mai ang. Chungtiang deuh chuan kan ngaihsak lutuk a kha ngaihsak lutuk tur a ni lo a, ngaihthah lutuk tur pawh a ni lo a. A chhan chu engvang maw kan tih chuan he kan taksa hi Pathianin Calvary Cross ah that tawh mah se Pathian min hmuah thi a ni a. Mahse nang leh keiin thi tawh thit a kan thit theih loh chuan He taksa hmang hian nang leh kei hi Satana min bei thei chiah. Vawiinah hian kan hriat tur chu keini tuna chanchin tha Pathian khawngin chanchin tha kan tih kohhran hunah hian khawngaihna hun a ni lova, khawngaih chunga khawngaih lehna a ni. Dispensational salvation ka tia part 7 thleng nge ni ka ka video full in ka dah tawh a chhandam a chi hrang hrang khawngaihna hi a awm vek Eden huan atang khan a awm vek a ni mahse keini tuna Isua thi atanga mi thianghlim lawr thleng hun hi khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna hun a ni chumi awmzia chu enge kan tih chuan he Calvary he taksa mihring hlui hi He mihring hlui thil tih avang hian nang leh kei hi vawikhat mah Pathianin kan sawl hi hrem hmun a thlak thei tawh lo. Mahse, i taksa thil tih avang erawh hi chuan Pathianin nakinah i rokhawlkhawm tur vanah rokhawlkhawm tur kan nei ta a. Chu i lallukhum chinga chumi chu i hmuh theihna turin i taksa thil tih kha Pathianin a chhiar leh bawk si. Mahse i taksa thil tih avangin i soul kha engti zawng mah in hrem hmun a thlak thei tawh lo a, a chhan chu serh a tan tlat tawh avangin thlarau lam serh tanah khan chu mai pawh ni loin a baptisma leh tawh anga thlarau thianghlimin Krista kohhran chhungah hmuh theih loh kohhran chhungah chu mai ni loin tlanna ni thlengin thlarau thianghlimin rochun Pathian rochun tur mention in leh Krista ropuina taksa kan chan tur zia mi han guarantee leh nghal a ni a thlarau thianghlimin. Chu mai ni lo i nungchang that dan leh i nungchang that kan tih chu he i taksa ina Pathian duh dan leh i ke pen dan a zir khan Krista nena roluah tur kum sang lalram atanga lal lukhum chinga i dawn dan a zir a, chatuana i lalram khawpui engzat nge i awp dawn tih kha chu chuan kawng ro a su leh loi si. Chu teka chu khawngaihna hun mai kha ni loin khawngaih chunga khawngaih leh chhawna grace upon grace a nihna chu ni. A mak ta ruh maw kan chanchin tha hi. Aw ti khan a ni e. Chuvangin chuvangin nang leh kei kha engtin maw kan awm tur kha? Aw, ngaruh kan zirlai kal hmasa phawt ang, a hun a awm tak leh nimin ami kha duh leh kan kal leh zawk dawn a nia. Umm, Efesi bungli chang 22 leh hnih li, Efesi bungli chang 22 leh hnih li. Nangni chuan mihring hlui inkawmna, mihring hlui inkawmna, inkawmna maw, inthianna kha hmasa chungchang chu inhlip thla ta a, hlip thla, hlip thla, mihring hlui kha hlip thla rawh u. Chu chu chak chakna, chakna bum hmangte ang zela ver ther a ni thin. Mihring hlui a ti, hei hi mihring hlui, Adama mi kha mihring hlui a ti. Chu chu engtin nge tih kha hlip thla rawh u a ti. Chang 23 na Chang 23 na In rilru thlarauah chuan tih thar lo ni ula. Chang 24 na Tin, nangni mihring thar chuan inthuam bawk ula. Chu chu Pathian zulzuia felna ah leh thianghlimna dik taka siam a ni si a ti ta a ni. Helaiah hian kan han sawi duh chu he He tisa kan tih pawn lam mihring hi tisa atanga lo tisa tisa mi hi hei hi eng nge kan tih chuan corrupt maw tawih thei chhiatna a ni corrupt kan tih chu chhiatna kan ti mai ang aw corrupt pawh lehlin dana zirin danglam thei a chhiatna a ni lo pawh leh sual sual a ni maw chhiatna a ni lo pawh leh sinful a ni sinful hei hi kan tisa hi piang thar tawh pawh mi in lo piang thar tawh mahsela mi in lo piang thar tawh mahsela a thlarau mihring thar lo nei tawh mahsela he piang thar tawh pa hi he mihring tisa mi ang tak hian a khawsa thei a ni tih hi vawiin kan hriat a ngai. Chuvangin mihring chhungah ringtu chhungah mi zi chahnih a awm a, a mihring hlui hi hei hi a pian thar avang khan hei hi a danglam lo, engtik lai man hei hi chhandam a ni lo, tih danglam thei a ni lo. Chu chu mi tam takin hei hi tih danglam kan tum a, kan taksa hi kan piang thar lawm kan ti danglam tur a ni kan ti a, tih danglam chiam kan tum a. He kan taksa hi theih chin a nia theih loh chinah aw ka piang a piang thar lo niang kan ti leh a a chhan chu engvang maw pian thar leh pian thar lo hi mi zia tang kan teh vang a ni entir mi pakhat a lo awm a dan leh duhna maw felna maw chi hrang hrang a ti a Pathian thu ang te zawm ta a amah anga awm lo reng reng kha chu an piang thar lo a ti a engvangah nge Ama nun hmangin mi a teh vang. Vawiin nang leh keina piang thar kan tehna tur chu chanchin tha Gospel thawn khat Korinth bung 15 chang thum atanga chang li hi a ring em tih kha a pian thar leh pian thar lohna kan tehna tur a ni. A mizia kha ni lo, a chan chu ringtu chhungah khan thlarau mi leh tisa mi a awm a. Ringtu a kha piangthar dik tak a kha tisa mi thei, chumi avangin piangthar lo tihna a ni lo. Kha kha ringtu tam tak kan var pawh lohna. Umm. Nachinah khan kan chhiar tawh a. Mihring pianpui nihna chuan aw. Nangni chuan mihring hlui inkawmna hmasa chungchang chu inhlip thla ta a. Chu chu chakna bum hmang te ang zel zela verther verther a ni. Hei hi enge ni kha? Chakna leh vertherna khat a ni he tisa mi hi. Chu tak chu Bible in tinge tih kha hlip thla rawh u ti. Hei hi engtin maw tih kha hlip thla. Hei hi hlip thlak tur. Tisa mi chhiatna vertherna a khat, sual chhiatna leh chi hrang hrang a khat he taksa hi Efesi bungli chang 22 chuan hlip thla ru ti. Hlip thla ru ti awmzia chu nge ka nun a ni tawh lo, hei hi keimah ka ni lo, Pathianin hemi enin mark min pe lo. Hemi hi ka lo tihchhiat pawhin, hemi tisa mi anga ka lo kal anih pawhin Pathianin hremhmun min thlak tawh dawn lo tiin hemi hi kan hlip thla anga kan nihna ni tawh lo angah kan ngai tur a nia. Pathianin a sawi ang takin Calvary Cross-ah a thi tawh a tih kha thi tawhin kan ngai anga, thi tawh treat-in kan treat anga, chu veleh hei hian Kan chhungah nung reng chung siin, a full in nung reng chung siin, power, thil tih theihna i chungah leh ka chungah a nei tawh lo chiah ang. A chhan chu engvang maw? Hei hi i hlip thla tlat. I hlip thla tih chu eng enge awmzia kha? Hlip thla tih chu i nihna a ni tawh lo. Hei hi keimah keimah ka ni tawh lo i tihna kha a ni. Chumi i tih chiah rual chuan awm reng sia kha i chungah thuneihna a nei tawh lo. Chu veleh chuan Pathianin hemi en hian kei hi mark min pe tawh lo a, hremhmun min thlak dawn lo a, mahse hemi i chawm that leh hemi i taksa thil tih leh Pathianina i duh dan leh Pathian duh dan leh Pathian thunga i ke pen si rawh chuan tlanna nia rapture ah vana lawmman sem hunah Lallukhum chinga rawh chu i taksa thil tih Avang ngei chuan i chang leh bawk dawn si. I chhandamna rawka chu suar chatuan daih a ni. Vawi khat i rinna khan chatuan hawlh tlang a ni. Awle. Kha kha mi tam takin an hriat loh avangin kan fanaute zu in deuh a maw, che che deuh nih chuan an piang thar lo kan ti kan ṭah ku an pian thar leh an zu in leh in lo a kha pian tharna an nih leh nih lohna tehna fung ber a ni lo. Ringtu a kha tisa mi takin a awm thei. Ani leh zu in hi piang thar lo kan ti ta a, a zu in lo teh piang thar kan ti em ti kan ti leh bawk si lo. Ani leh piang thar kan tehna leh teh lohna hi enge? Hei Muslim rama awm chuan in hria anga zu hi an duh lo reng reng, an venga zawrh pawh an phal lo. Ani leh piang thar kan ti dawn em? Kan ti leh bawk si lo. Piang thar inti zu in lah piang thar lo kan ti leh bawk si. Piang thar kan tehna hi keimahni itanga tehna mai mai ni, keimahni stand te tah kan hmang a maw? Nang leh kei hi thil tam tak Bible chuan fiah turin, judge turin min ti. Mahse chhandamna kawngah chuan nang leh kei hi judge tu kan ni lo. Chanchin tha hi a judge tu a ni, thawnkhat ku rin hi. Chumi chu mi in a rin chuan a nungchang te kha chu a nungchang a ni. Nungchang tha a kan awm chu testimony ropui tak Pathian tan khawvelah kan nun a, a tha lutuk, chu tluk tu awm lo. Mahse chhandamna a nih leh nih loh tehna a ni lo tih kha kan sawi duh pawh a ni. Umm. Chang 23na, Tin, in rilru thlarauah chuan tih thar lo ni ula, tih thar lo ni ula helaiah hian a ti. He taksa kha chu chhiatna, sinful, vertherna, chakna chi hrang hrang a ni kan tih tawh kha. Helaiah hi chuan enge kan tih chuan, in rilru tharah chuan, in rilru, in rilru thlarauah chuan tih thar lo ni ula, tin, nangni mihring thar chuan inthuam bawk rawh u. Khawiah inthuam tur nge tih hemi hian engvangah maw inthuam bawk ula, chu chu Pathian zul zuia, Pathian zul zuia felna leh thianghlimna dika siam a ni. Hei hi enge nih kha? Felna leh thianghlimna dik a ti. True, true holiness. Thianghlimna dik. Engvang nge thianghlimna dik tih a hman kher? True holiness. True holiness tih engvang nge hman kher? Thianghlimna dik tih a hmanna chhan kher chu thianghlimna dik lo kha awm. Vawiin nang leh kei thianghlim tur a ni, Pathian ringtu kan nia kan tih thianghlim kan tum a hi he Bible in atanga sawi chuan thianghlimna dik lo a ni. Chumi avang chuan kan thianghlim lo tur kan duh dah tur ka tihna a ni lo. He Bible in a thianghlimna dik tak Bible in a a sawi a chu he chhungril thlarau kan thlarau a kha thianghlimna dik a nia. Vawiin chuan fel kan tum a theih tawpin kan tum a theih chin kan nei theih loh chin kan nei kha kha chu thianghlimna dik lo a ni. Mahse tuna Pathian in a mihring thar Pathian felna leh thianghlimna dak a tih hi chu englai pawh a Fel loh lai nei ve lo, thianghlim loh lai nei ve lo kha a sawina a ni. Chumi chu tumaw i chhungril mihring kha a ni a sawi. I pawn lam mihring chu engtin nge awm kha a ngai pat, i piangthar hnu leh i piangthar hma kha engmah a danglamna a awm lo i mihringah khan. Khatia kan sawi khan i chakna awm reng chung si khan he he taksa hi chu za a za piangthar leh piangthar lo pawh ang pat a ni. Piangthar tawh leh thlarau lam chawm chak chuan hei hi awm reng chung si khan hemi hian lalna a chang lo. Chu zawng, lalna a chang lo vang khan a awm lo tihna a ni chuang lo. Awm reng, full in a awm reng. Mahse a chak lo a ni. Engvang nge a chak loh? Chhung lam mihring thara kha a chak zawk vang. Engvang nge a chak? Khami chhung lam hemi hian ka inthuam tlat a. Engin nge inthuam ru tih kha hemi hian inthuam ru tih. Maw? In mihring thar felna ah leh thianghlimna a dik a siam a ni. Chu chuan hemi hian inthuam rawh u ti. Nangni mihring thar chuan inthuam rawh u. Inthuam tura min tih chu kan mihring hlui ni lo, hei hi inthuam tur. Kan inthuam tur chu engmaw? Pathian min hmu a, nang leh kei hi mi fel ka ni, mi thianghlim ka ni kan tih hi he kan taksa hi kan sawi na ni lo. I chhungril, i thlarau mi kha ni Pathianin a sawi. Chumi chu i nihna a ni tih i hriat chian ve leh i chak tulh tulh ang, hei hi a chak lo tulh tulh ang, keini chu hemi hi nung thrit in kan thrit a, hei hi kan ngaihchak lutuk lo va, hei hi kan ti nung lutuk a, hei ringawt hi kan pawng bel a, kan bel a, kan bel a, kan bel a, khami kan hemi kan kan sawi sakna lamah keimahni mihring pawh kan chau zo a, a tawpah pawhin kan thalaite an inkhawm peih tawh lo, a chhan chu engvang maw thil tha ti tura inzirtir ringawt kha ania. Chu hei hi engtikah mah chhandam a ni lo, piangthar thei lo, hei hi danglam thei ni lo. Chumia kan sawi vangin nung danglam a nei lo tur kan tihna a ni lo tih khan ngai suh u. Hemi hi i rin phawt chuan, i nihna hi i inthuam phawt chuan hei hi chuan awmzia a nei lo. Keini chu kan nihna hre chuang si loin hemi ringawt hi kan hnaisa a, ka sawi tawh fo thin hi. Enge kan enge kan tih kan tih chuan keini chu kan nihna inhrilh aiin kan tih loh tur kan ti dawn nge ni insum tur leh a zawm tur lampang kan uar a chu ai chuan kan sawi tawh ang khan AIDS hrik ringawt tih hlum i tum aiin I taksa tana vitamin tha kha vitamin tha leh ei in tha in inchawm rawh. Automatic in AIDS hrik chu a lo chak lo mai a ni awm reng si khan. Chuvang ta chuan nang leh kei hi kan chhungril thlarau hi nitin siam thara Pathian thu hmang leh amah nen Pathian nen inpawlna hmang leh keimahni ka intihchakna hmang atangin hei hi awm reng chung si khan a chak lo a ni ringtu nunah. Umm. E tikhan chuvangin Hlip thlak tur kan hre tawh em? Hei hi hlip thlak. Hlip thlak tur chu tih chu eng nge kha? I nihna a ni tawh lo. Khawnge kan inthuam tur? I nihna thar, felna leh thianghlimna dik. Hei hi ka nihna a ni tih kan inzirtir ngun anga, kan hre ngun anga, kan sawi ngun tur a ni a. Keini chu a ni lo zawk hi kan inhrilh ngun a, kan sawi ngun a. Hei hi chak lo zel, thlarau mi hi chak lo zel alawm. Umm, e hun ka la rei lutuk palh ange. Chuvangin Pathianin a hlip thla ru tih chu i pawn lam mihring kha a ni. Engmaw hlip thla tura min tih? Pawn lam mihring, mihring hlui kha. Pawn lam mihring mihring hlui kan tih kha. Hei hi kan tisa mi zia a nia, mi chu pawh an nei a, hei hi hlip thla tur kan ni piang thar tawh chuan. Chuan kan mihring thar felna leh thianghlimna dika Pathianina min pek hi kan nihna zawk a ni e tiin he mihring thar hian kan inthuam ang. Umm. Chu velah chuan he mihring hlui hi kan kal leh dawn, he mihring hlui, he mihring hlui maw tah hian a hmun a leng tawh lo a, hei hi chhandam a ni lo kan tih kha. Chhandam a ni lo a, mihring hlui sap in kan ziak mai ang aw, old man mihring hlui tichuan eng nge a nih kan tih bawk, old man mihring hlui taksa. Hei hi a ni a, hei hi hlip thlak tur chu a ni. Hlip thlak kan tih chu ka nihna a ni tawh lo, Pathianin Calvary Cross a tihlum tawh tih kha a ni. Chu chu kan rin ngam a ngai ta a, kan rin ngam chauhin Pathian ropuina nangmahah engtik lai nge a chhan chu Pathianin a Pathian thu kha i rin tlat avangin Thlarau Thianghlimin i nunah khan chakna a phe thei che. Keini chu kan ring tak tak zo lo a, ni mah thi mah sela kan tih ve ngai kan ti tun tun a, chuvang te chuan thlarau thianghlim kha kuang kuah mai mai kan nun a, keimahni kan tan teuh teuh a ngai tikhan tunah hian taksa a kan tih sual loh chauh hi mi sual lo ni a kan ngaih Pathian min hmuh a, kan rilru sual thleng khan chuvangin vawiin mi sual anga kan puh tam taka hi pawn lam sual a ni ta a. Bible a sual a tih zawng zawng hi en ta ila, thlarau a kan pa ber tirhkoh pawl a chenin tumah kan tling lo, piangthar kan awm lo, e ka piangthar lo ni tih vek tur a ni. A chhan chu kan taksa a kan tih loh mai kha sual a ni lo a, i ngaihtuahna thleng khan a ni. Mahse Pathianin chu chu en lovin vawinia kan chhungril mihring thlarau lam mi zawk kha en a, chu chu a ni. Chuvangin Tui tih chu taksa, thlarau tih chu i chhungril thlarau, mihring thlarau kha a ni. Kan soul kha a ni lo maw? Kan soul a ni lo. Umm. Mihring lui ka chhian chhiar chuan zawm ang. Efesi bungli chang 17 tanga 19 chuvangin hei hi ka sawi a. Tin Lalpa Lalpa ah thuhretu ah ka tang e. Anmahni rilru thulawi lovah, anmahni rilru thulawi lovah Zentel dangte kal angin chuta tang chuan nangni chu kal suh u tiin anmahni thinlung mitdelna avanga hriatthiamna chu tihthim ni tawhin enge Chhandam mite kha engtin nge chhandam loh mihring hlui taksa mi kha engtin nge awm kha hriatthiamna kha understanding kha hriatthiamna kha tih thimin awm pakhatna chuan engmaw chhan he taksa mi hi chhandam loh mihring hlui taksa mi kan tih hi hriatthiamna kha tih thimin awm tih thim a ni. A pahnihna chuan engtinge an hriatthiamna kha tih thim a ni. A pahnihna chuan Pathian nunna atanga tuithlar niin maw thinlung mitdelna avanga hriatthiamna chu tihthim niin aw engvangin nge umm engvangin nge an hriatthiamna kha tihthiam a nih kha Bible in a sawi chuan thinlung mitdelna avangin engvang maw thinlung Thinlung mitdel Mi thinlung mitdelna avangin hriatthiamna kha tihthiam a ni. An hrethiam thei lo. Engvang maw? Thinlung mitdelna avangin. Thinlung kan tih hi sawi leh dawn chuan a rei dawn si a, hun darkar khat a ni leh dawn tep tawh. Engpawh nise thinlung kan tih hi tah hian mihring a awm a, ngawr u. Saul Saul kan tih hian rilru a awm a, duhthlanna zalen a awm a, emotion a awm. Mihring thlarauah hian eng nge awm kan tih chuan chhiah leh tha hriatna a awm a, hriatna a awm a, communion a awm bawk ta a. Khami Saul leh thinlunga a vaia kan belh bawm khan thinlung tih a lo chhuak chhan chu darkar khat a ni leh dawn tawh. Ka video kan en lawk ang e. Umm. Aw darkar khan leh dawn tawh chuvangin ka kal tawh lo mai ang aw i um an thinlung mit delna avangin an hriatthiamna te tih thim a ni chu mai ni lovin eng nge la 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 sawi chher chhun zawm ang pawisakna nei tawh lovin anmahni leh anmahni chu hurna lamah. an inpe phal tawh a, bawlhhlawhna zawng zawng duhamna nen ti turin a ni ta a ni. Enge an tih an an enge an lo an lo ni ta kha kan tih chuan ahh hriatthiamna tih thim a awmin anmahni awm ngaihna anmahnia anmahnia awm ngaihthahna ngaihthahna ngaih thahna thinlung mitdelna avangin ngaihthahna a thleng a, ngaihthahna avangin hriatthiamna tih thimin a awm ta a. Chu mai pawh ni lovin engtinge chang 19na Efesi bungli chang 19 pawisakna nei tawh lovin aw pawisakna an nei tawh lo anmahni leh anmahni chu hurna lamah a inpe phal ta a, bawlhhlawhna zawng zawng duhamna nen pawisak nei tawh lo. Pawisak nei lo duhamna duhamna ka hmanhmawh deuh tawh a chhan chu a duhamna chumi zawhah eng nge nih kha hurna e tam lutuk kan sawi seng lo vang. Mihring hlui taksa ah hian heng aia tam hi awm ta a mahse tuna Bible atang khan heti zawng hi ni phawt rawh se. Hei hi mi tam takin tih thar mi a pian thar ve leh hei hi ti thar tura hei lo danglam hriat zawng zawng turah khan an dah kan dah ta kan phut ta a ni. Hei hi chu i pian tir ta i thih thleng a hei hi chu a full in a awm vek dawn hei hi. Hei hi Lalpan a chhan dam lo a kheng bet zawk. A khen beh tawh kha nang leh keiin a thi tawh a ni tia hlip thla lova nung cheia kan chunga hemi a kan thuam tlat chuan hei hi kan dam chhunga kan tal buaipui tur a ni. He kan thlarau mi se kan tal buai kan buaipui hman reng reng lo hi kan khur anga dan kan uar em em anga chhan chu hei hi hnuai chimih kan tum vang. AIDS a kha a hrik ringawt tih thim i tum chuan an vei tupa a mihringa kha vitamin tla chhamin a thi mai dawn. Chung ai pawimawh chu a vitamin a tlak chham a kha chawm chawm chho ila, ti chak ila a mihring a kha, hrika kha awm mah sela a chak lo a ni. Chu chu ni Pathian thil tum zawk chu. Aw, thawnhnih, thawnhnih Korin, bungli chang thum leh chang li, thawnhnih Korin, bungli chang thum leh chang li, nimahsela kan chanchin tha hi thup a nih chuan chu chu anni boral mek te tan hian thup a ni. Anmahniah he khawvel Pathian hian anmahni ringlote rilru te a ti del tawh a, chuti lo zawng Krista chanchin tha ropuina eng chu chu Pathian anpui a ni a, chu anmahni hnenah a eng dah ang e. Chuvangin tih thim tlat a ni. He khawvel Pathian khan chanchin tha an hriat lohna turin an thinlung mitte tih del sak a ti khan hei hi chu thim thak kha a ni. He mihring taksa kha chhandam a ni lo kan tih kha. Ring tawh tu nuna awm kha ni kan sawi ni tun hi. Ring tu nuna awm a pian thar loh vang ni lo hei chu hi tur hrim hrim hi. Mihring i nih phawt chuan hei hi awm thak tur. Hemi awm lo chuan mihring i ni lo. Nang leh kei hi kan tih na ni. A chhan chu Bible in hemi a nih vang tak hian Calvary cross ah Isua lo kal na ni. Min tlan na chu hemi vang hian ni kan taksa hemi hi bet. Chuvang tak chuan manin a thisenin manin min lei a. Nakinah Ama tho leh taksa angin falak, adopted body, in min kai tho leng a, sual tel lo, Isua Krista tho leh taksa, duh duh ti thei si, sual tel miah lovin nang leh kei kha taksa in kan tho leh dawn a ni. Umm. Thawnhnih Korin bung thum, Thawnhnih Korin bung li chang 60 ka chhiar tawh. Umm. Chuvang te chuan mihringah khan Pawn lam mihring a awm a, chhung lam mihring a awm. Tuna kan chhiar zawng zawng hi tui kan tih zawng zawng kha hei hi tui vek a ni. Tisa a bet mihring a awm zawng zawng kha hei ai tam a awm ang a, mahse hemi hi duh tawk hrih phawt ang. Chu chu a lo ni ta a. Mahse Bible chuan engtinge min tih? Thawnhnih Korin. Bungli chang 70 ah chuan, Thawhnih Korin bungli chang 70 ah chuan, Chuvangin eng mi pawh Krista ah a awm chuan ani chu thil siam nung thar, thil siam nung thar a lo ni a, thil hlui te chu tih boral a ni ta. Mi tu pawh Isua Krista awm chuan thil siam thar, enge a siam, a siam thar tur kha he mi zia tih thar lam kha a ni hmasa lo. Hemi a mihring thar kha a awm, chumi chu mi in a chawm chak chauhin he mihring hlui chawp hian a control thei. Keini chu hemi tih chak tum chuang si loin hemi control kan tum a, power a nei lo hian chakna a nei lo. Chu chu ni ta a, chuvangin engtinge tih kha thil hlui te chu tih boral an ni a, ngai teh u, thil zawng zawng hi a thara chantir a ni tha. Tu pawh Isua Krista awm chuan thil siam thar nang leh kei hi kan lo ni ta. Isua Krista nang leh kei kan awm em? Kan awm chuan enge kan nih kha? Thil siam thar kan lo ni ta a. Chuvang tak chuan nang chu eng leh eng maw kan nih dawn? Nang leh kei chu emaw new creation sapin ziak leh ang aw. New creature thil siam thar new man mihring thar New creature thil siam thar kan nia, mihring thar kan nia, mi ze thar new nature mi ze thar kan lo nei ta. Engvanga maw i chhungah khan i chhungah khan chanchin tha i rin atang chiah khan gospel i rin atang chiah khan i taksa leh i soul kha Zei khan a lo ni ta a serhtan atangin. Chu veleh chuan i thlarau kha Pathianin a thu hmangin a rawn ti thar ta a, Pathian thlarau thianghlim nen pumkhat an lo nei an lo ni leh ta chiah hnu khan. Tichuan, nang chu engmawi lo ni kha thil siam thar i nia, mihring thar i ni ta a, new nature, mize thar kha i lo nei ta. Engvang amaw i thlarau leh Pathian thlarau kha a in piang thar i nih tawh tlat avang khan i thlarau kha Mize thar i lo nei ta a, chu chu ni. I mize hlui new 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 nei old nature kha chu tah hian la awm reng full in. Mahse tunah chuan mize thar i nei tawh, a chhan chu i chhungah thlarau tih thar a awm tawh vang. Chu tak chu engtin nge kan tih kha Adama hnuhnung kan ten lo ami? Isua Krista hei Isua Krista kan tih kha helaiah Isua Isua Krista last Adam Adama hnuhnung ber. Chumi chhunga mi, chumi chhungkua ah kan lo awm ta, mihring thar kan nei vangin tu pawh Krista Isua awm tan chuan ani chu thil siam nung thar a lo ni a, a ti. Umm. Efesi bungli chang 20 leh Efesi bungli chang 24 Efesi bungli chang 24 Tin, nangni mihring thar chuan inthuam ula, mihring thar chuan inthuam ula. Chu chu Pathian zulzuia felnaah leh thianghlimna dik taka siam a ni. Hemi hi engmaw nih kha mihring thar hi felna leh True holiness kan ti nga sapin a chan chu ni kan sawi tawh kha thianghlimna dik lo awm mihring lama tan kha ni mahse tunah Pathianin thianghlimna dik a tih chu he i tisa i tisa old man mihring hlui kha ni lovin i chhung mihring i chhunga mihring thlarau kha ni Pathian a sawi chu. Tah hian soul kan tel lo, tah hian soul a tel lo. Mihring hlui a awm a, mihring thar, thlarau thar kha a ni. Kan soul kha chu chhandam a ni tawh phawt. Umm. Johana lehkha thawn pakhatna bungthum eheu darkar khat a lo chuang leh tep tawh. Johana lehkha thawn pakhatna bungthum chang nga atanga chang ruk rawn chhiar ang. Engpawh ni se min lo nghak tang tang ru aw rei lo ang. Chanchin tha Johana lehkha thawn pakhatna bung thum changa chang ru. Tin kan sual te la bo turin ani chu hmuh tlang theih a ni ta tih nangni chuan in hria e. Tin amah ah chuan eng sual mah a awm si lo va. Chang rukna tu pawh amah a awm reng apiang chuan thil sual a ti lo. Tu pawh thil sual tih apiang chuan amah chu a la hmu hrih lo va, amah chu a la hre hrih lo, a la hre hrih hek lo. He Bible hian enge a sawi kha, Tu pawh i Krista Isua awm tan awm tan chuan thil siam thar a ni. Mi in Isua Krista ah a awm chuan engtinge tih kha thil sual a ti lo. Nang leh kei hian thil sual kan ti lo, Bible in a ti. A pahnihna chuan tu pawh sual tih apiang chuan amah chu a la hmu lo, a la hmu hrih lo. Sual i tih chuan i la piang thar lo tihna. Kan sawi leh, he Bible in a sawi chu mi in Isua Krista awm chuan sual a ti lo. Mi in sual a tih chuan Pathian a la hmu lo tihna. Amah chu a la hre hek lo, Pathian a la hre lo tihna. Engvang nge he Bible hian a sawi hi he tisa sual kha a sawi na ni lo. He i thlarau mihring thar hi Pathian min hmuhah Pathianin sual a ti thei lo. He i taksa chuan ti thei reng. Mahse tuna a sawi kha mihring thar i chhunga mi kha a ni. Chu lo ni sela tirhkoh pawl a thlengin ka thlarau kan pa tirhkoh pawl a thleng hian mi zawng zawng hi tumah Kha Bible kha thil tisual lo chauh chhandam tur ni sela tumah he khawvela mihring hi Isua tih lo chu kai kan awm miah lovang. A chhan chu kan thil tih sual lo mai khan lo i ngaihtuahna suangtuahna thleng khan a tel vek. Chuvang chuan tuna Bible kan chhiar khan Isua Krista awm chuan thil a ti sual lo a tih chu engvang maw? He a thlarau thar, a thlarau Adama, Adama nu nung zawk chi mihring thlarau ah khan thil ti sual thei lo. A chhan chu Isua Krista awm tlat tawh. Amah chu a la hrek lo, thil a tihsual chuan piang thar lo tihna. Engvang maw? He thlarau piang thar lo, he i thlarau a kha piang thar chauhin thlarau thar kan nei a, chu chuan thil a tisual thei lo. Thil thlarau tharin, thlarau in a thil tisual kan ti chu ring lo mi tihna. Umm, tah khan kan fiah tawkin ka ring. Changriah leh Changkua, Johana leh Katon, Bungthum, Changriah leh Changkua, A ni suala inhnamhnawihtu chu Diabola atangin a ni a, Diabola chu a tir atang renga a tihsual avangin he mi avang tak hian Pathian Fapa chu hmuh tlang theih a ni ta a, ani chuan Diabola hnathawhte a tih boral nan tiin changkuana tupawh Pathian atanga lo piang chuan a tisual lo. Tu pawh Pathian atanga lo piang chuan Tu pawh Pathian atanga lo piang chuan an tih chu engtinge kha thil a ti sual lo a ti sual lo Pathian atanga lo piang chuan engmaw a ti sual lo he ti sual lo hi tunge a taksa mi ni lo a thlarau khan a pahnihna ah chuan enge kan tih kha A ti sual lo. Kan chhiar leh lawk, tu pawh Pathian atanga lo piang chuan a ti sual lo. Pathian chi chu amah chuan a awm reng avangin engmaw tih kha Pathian chi, Pathian chi, Pathian chi chu nge kha? Pathian chi, Pathian chi kan tih chu nge kha? Pathian thu chi chhe thei thawnkhat Petera bung kha chang 23 ah chi chhe thei lakah ni lovin Pathian thu chatuana nung reng leh chatuana awm reng avang chuan chi chhe thei lo lakah piang nawn leh in ni zawk e. Keimahni kha kan chhungah Pathian thu awm reng avangin kan piantharna kha khawiah maw ka nungchang that leh that lo a ni em? Ni lo, chanchin tha i rin chiah khan Pathian thu ah chi chhe thei lo Pathian thu ah nang leh kei kha kan piangthar. Chuvang tak chuan he piantharna hi Pathian thu ah kan piang thar a ni maw? Pathian Pathian chi tih chu Pathian thu kha ni mai. Pathian thu. Tunge chu chu kan mihring thlarau kha ni lo mi? Kan mihring thlarau ah khan Pathian chi Pathian thu avangin kan mihring thlarau kha a lo piang thar avangin thlarau thianghlim nen an zawm ta a, chu kan mihring thlarau chuan a ti sual lo. Kan mihring thlarau khan a ti sual lo. I taksa chuan nang leh kei hian vawi ni thlengin ti sual reng kan ni, nitin ti sual kan ni. Kan tih sual kha hmuh thei awm ang a, hmuh thei lo awm ang. Chhiar chhunzawm ang. Tin, ani chuan a ti sual thei lo, a ti leh bawk a ni. Enge tih kha? A ti sual lo mai pawh ni lo, a ti sual thei lo. Enge ti sual thei lo tu hi? A taksa mi ni lo, a thlarau in. Kan hriatfiah ka beisei. Chuvangin mi in ka thil ka ti sual thei tawh lo a tih chuan a khawi zawk nge a sawi tih kha kan man thiam tawh ang. Kan taksa chuan nitin Kei phei chu midang ai pawh a tam mai thei. Mi zawng zawng kan ni vek, kan taksa hian kan ngaihtuahna talin a tisual fo nitin deuh thaw a tih thei ang. Mahse kan thlar kan thlarau kan chhungril mihring thar piantharna atanga a lo awm thlarau lam mihring thar erawh chuan englai mahin thil a tisual lo va, a chhan chu engvang maw? Pathian chi kha chhung a awm. Chi chhe thei lakah piangthar Kan ni lo a, chi chi thei lo Pathian thu lakah Pathianin mihring thar min siam avangin chu mihring thar chuan a tisual thei lo thlarau khan. Chuvangin kha Pathian thu kha a inkalh ang em? Tunah inkalh dawn ang siin tawp kharna ka rawn nei ange. Aw, min lo nghak tang tang ru aw, ka zo tep tawh e hei. Inkalh ang siin Bible chang a tawp kharna thawn ka Johana Johana lehkha thawn pakhatna bung khat chang ria chang sawm ka rawn chhiar ang. Eng sual mah kan nei lo tih kan sawi chuan keimahni ngei kan inbum a, tin thutak chu keimahni ah a awm lo a ni. Khami khan khaw nge sawi ang? Eng sual mah kan nei lo tih kan sawi chuan keimahni ngei kan inbum a, tin thutak chu keimahni ah a awm lo a ni kan tih khan Tuna kan zir tawh zingah khan khawi nge khami sual kan nei lo ka tih chuan hemi hi a sawi na ni em? Ni lo, hei chu sual a nei lo tih sual a ti thei lo kan thlarau khan. Mahse he mi i taksa hian englai pawhin nitin deuh thaw thil a ti sual ngaihtuahna talin kha kha Bible in a sawi chu a ni. Chuvangin kan thlir hrang thiam tawh em? Kan sualte thupha kan chawi chuan ka ti a doctrine in mahni pawh kan zir tawh kha. Umm. Chuvangin Changkuana kan sualte kan puan chhuah chuan kan sualte ngaidam tur leh fel lohna zawng zawng atanga keimahni tifai turin ani chu a rinawmin a fel a ni. Changsawmna kan tisual ngai tawh lo ve tih kan sawi chuan amah chu dawtheiah kan siam a ni. Kan siam a, tin ama thu pawh keimahni a awm lo a ni. Kha Bible chang khan khawi nge sawi? He mihring kan taksa hi a sawi na a ni. Johana lehkha tawn pakhatna bung thum chang rukah tu pawh amah a awm reng apiang chuan thil a ti sual, thil sual a ti lo. Tu pawh thil sual tih apiang chuan amah chu a la hmu hrih lo va, amah chu a la hre hrih hek lo. Johana khan thu inkalh a sawi a ang tawh. Thil i tihsual chuan i hlim piang thar lo a ti. Thil ka tisual lo i tih chuan dawt i sawi ti bawk. Enge ni ta ang? Kha Bible kha then hran a ngai. Enge a sawi kha? Thil ka tisual lo tia ka inbum chu ka taksa hian thil a tisual reng a ni. Mahse ka thlarau erawh chuan englai mahin thil a tisual lo ni lo, a tisual thei lo. Chuvang tak chuan He kan taksa hian thil a tihsual thin avangin kan ngaih a tha lo thin a, kan thil tihsual avang hian Pathian in in lovin Pathian chuan Calvary Cross ah min ngaidam vek tawh, hei hi engah mah thi tawh a ngai tawh kan tih kha, mahse nang leh kei zawk hian nung anga kan ngaih thin tlat thin avangin ngaihdam tawh Pathian a khan Ngaihdam tawh a kan rin zawh lo vangin thil sual ka tih ang deuh apiang khan ngaihdamna chang ngai anga kan hriatna kha Setanan thir hip thei a hip ah hmangin hmanrua hmangin ringtu kha min rawn bei ta thin a ni. Chuvang tak chuan changkuana khan kan sual te kan puan chhuah chuan a tih kha. Chuvang chuan sual i puan thupha kan chawi kha min ngaihdamna leh ngaihdam lohna ber kha a ni lo. Thupha i chawi pawh a tha, i chawi loh pawhin a eng pawh ni se ngaihdamna kan chan kha pawimawh ber a ni. Thupha chawi chawi si min ngaihdamna chan chuang si lo a awm thei. Chuvang te chuan thupha i chawi leh i chawi loh ah kha Pathianin a ngaihdamna leh ngaihdam lohna che a ni lo a. Chu ai chuan Calvary Cross hi a Pathian ngaihdam tawh i nihna kha i hriatfiah leh i hriatfiah lo kha i nunah thlafaitu kha a ni. Chuvang tak chuan nichina kan chhiar Efesi bunga chang 26 ah Pathian thu tui a sil chuan kan tih kha. Chuvang tak chuan sual i taksa ina i thlarau chuan engtik lai man thil a tisual thei tawh lo va, chu tak chu Pathian in a en chu nia. I taksa thil i lo tihsual apianga nangmah ah ngeih tha lo leh rilru nuam lo i lo awm apiangin Pathian thu Efesi bunga chang 26 hmanga Pathian thu tui a sil chuan tih ang chiah khan Lalpa nangin min ngaidam tawh Calvary Cross ah lawmthu ka hrilh a che i ti a. Kha sual ngaihdam loh kha ngaidam tawh anga i inngai nih chuan i thupha chawi pawh kha tha a pawimawh ber chu nangmah ah ngaihdam i ni tih i inhriat kha pawimawh ber a ni. Chuvang tak chuan pawimawh ber chu Pathian ngaihdamna nitin maia sual ka ti ka taksa in ka tih hi ngaihthat lohna ka hman apianga Lalpa min ngaihdam tawhna in remind thar zela kha vawinia a pawimawh ber chu a ni. Awle, kha kha vawinia kan zir theih ni sela pat uan Lalpan ngaithlatu zawng zawng te he misal laka ta chhan chhuah a in lo awm theuh theih nan a therin malsawm theuh chu rawh se ka lawm e.